Itlei ro lai chuan itana thu tha piang a huat om thin. Mihring te hian min hmangai tu ai chuan min ti hlim tum tu te kan ngai na jok thin. Ma se min hmangai tu te kalsan har sa kan ti jok thin. Midang itan pui hian mi mol chuan i man viau emo an ti thin. Mi fing ero chuan i hun hlutak i pe ani ti an hre thiam thin. Ni tina kan mi biak thin te biak lo thut hi thil har sa takani. Pubalak dan thaber chu malampana masona lotlin na chan hi ani. Ituar lai mel kha hmutir ngai su. Mal taka omte hi mingil nei berber te an nia. Milungai berber te hi mihlim thei an lo ni thin. Natna tur na sa piang mi chak an lo ni bok thin. Zirmi te chuan mi an hlim thei viau chuan tlang hrileng an kai har bik thin an ti. Achang chuan ka zak zum emo in ti hian ka za zum wang ni lovin ka kom du zong te ka kia nga an om lo wang ani jok. Achang chuan itana tuipuya zuang lut ngam lo te kha ra le lam i kai san a tul thin. I kum kha ni puitlin le puitlin lo asoi fia lawa i jir san na kha ni fin le fin lo asoi fia lo bok. Mi ina i chanchin an soidan khan ini na dik tak asoi fia lo. Mi in poisa an nei hian trul iti lo deu na an mang du viau ma se an nin trul an tian yang. Zalen taka ngai zong nei ai chuan zalen vak lawa ngai zong kan nei hian kan du na anasa jok ma thin. Ngai zong i nei piang hian i hmangai vek kher lo. I ngai zong chu a chiat na i mu a yai pha nan i mangani chuan i mangai lawa i mangai ani chuan a chiat na po i mangai na ti zual tu aniang. Mi padik tak chuan ilaka engma zep anei ngai lawang. I thil hriat du apiang a hril hrinang che. A chan chu za a ilaka a rinom chuan za in ama a irin na ingat don ani ti a hriat awangin. In lai chi na a chuan Hêngte te hi zirang che. Chan le wang om lawa mangai zirla. I tui lo zong po soipui zirla. A pek wang che ni lawa pek ziro. Kan be sei phak lo kan don na hian mangai na alang fia thin. Mi pa mangai che a akianga om reng tura du tu che chuan ilaka rin hlel oma oma du ngai lawang. I trong kam chu eng ang pon uluk mala nang ma ho tu che chuan a her koi zel thawang. I zirna i zo ma chu tu ma mangai su mangai na hian cho a pelo che a sum ero chuan a pe che.